bay ule voin me niriat sang ni som ni prokzing dar nga lem nit som tum panga a hin ni chuak va to a hei chhum hi danglam kop mai hetiang chhum dan hi amaka ve e mai ganan dak bol mai ni e mana kan no pan la jang ting lalpa beram kan ti mai thina hetiang chhum dan te mak ve e mani tin amoya mu nom em bok ani hei ro mai hi azam choi boka tula hian Aizawl chualam veng train khat kan tir mek ani Bethlehem te am veng te college veng te Falkland te Ramlon te veng lui te chuan tira zo ko sang tlang lang boka chuan chalfil tlang langa muti tlang lang boka chuan he tilai veilam lang mek hi dur tlang ania chuan he tunlo lang le che lai pui tlang ani tuna kan lo zoom nai chinang chhum dan ki tin che me chhum chun tlang deuh phiar phur bok sian nai te kan zoom le chin nai theng berin mobile phone camera ni wangin duangin a zoom nai tok thei lawa ase amodam dang dai